Chibai leh vek ule hei vawiin ni ah hun rei tak video te ka rawn siam tawh loh hnuah ka rawn siam leh dawn a ni a, hei fall American ho chuan fall an tia tun ang hun September October chho vel bawr hi eng nge ni thing hnah te a rawn a rawn a rawng a inthlak a a rawn eng a. A rawn tla a, khatiang hun kha fall season an ti a, amaherawhchu ih English mi ho chuanin autumn an ti a, chutiang ang hun chu keini ka kan awmna lai vel takah hi chuanin autumn chu a ni kan ti thei ang a, amaherawhchu fall chu a ni lo a ni. A chhan chu fall chu March thla velah daih A ni leh daih a, a chhan chu a thing te leh a si eng nge ni, a topography leh engkim a geographical eh khang kha a in an loh avangin kha kha a in ang thei lo a ni. Amaherawhchu kha kha ka rawn sawi tum ber a ni lo a, tunah chuan autumn fragrance recommendation ka rawn siam dawn a, amaherawhchu ih ka perfume a vai deuh thawhin ih Delhi ah ka sawn phei tawh a, tuna ka call hi a tlem tawh lutuk a, recommendation rawn siam pawh hi ka tum tawh lem lo a, amah erawh chu helai ka call chhun ang angah hian eng emaw recommendation te siam ve tho tha in ka hria chu chu ka rawn nei dawn a, tichuanin. Autumn fragrance recommendation a nih chu ih ka kawl lai tlem te zingah chauh hian ka rawn ti dawn. Nakinah Delhi ah ka phei tak tak hunah a vaiin ka collection te kan dah khawm anga a vai deuh lo deuh thaw a nih chu a vai tep kan dah khawm anga tah chuan recommendation thar te ka rawn la siam leh dawn a a aia tha zawk amaherawhchu hei hei tuna ka recommendation rawn siam tur pawh hi a tha tawk em em tho a ni tih kha ka rawn sawi hmasa duh a nih chu. Tichuanin ka lut nghal zung zung anga. Ah ka video te min lo thlir sak a nih chuan min lo like sak a min lo share sak a ih comments ah te pawh in duh zawng eng nge ni tih kha in lo sawi ve turin ka rawn sawm che u nih chu tichuan ka lut nghal zung zung ang a man tlawm lutuk atang kan tan ang a ih a hmasa berah Zara Zara atangin Oriental Zara Oriental hi hei hi ih. A package hma a chhuak hmasa ang kha a ni a, tuna ih Zara website a eng nge Zara apps a ih Oriental kha chu a chhin hi a var tawh a ni, amaherawhchu hei pawh hi a rim a inang reng a, hei hi hei a awm tawh lo hrim hrim a, amaherawhchu a rim hi la hriat theih a. Oriental a nihna angin a Oriental a ih a spicy a, amaherawhchu floral tel bawk a. Tin ahh a creamy bawk a ni a creamy ahh floral spicy a ni a a rimtui a ih ngainat pawh awl em em a amaherawh chu ih a man a tlawm ang a man a tlawm ang angin eng nge ni a performance chu ti lutukin a han sang em em lo a ih. A longevity te pawh chu til tuk a rei a ni lo a, amaherawhchu darkar li, darkar nga vel te chu daih ve thei a, a tha tawk em em a. Tin, eng nge fragrance eng nge versatile duh tan a tha em em ka ti a, a chhan chu a easy going a, eng nge in chhuah mai mai duhna ah pawh han inkap ula a nuam em em a, a chuti ni loh pawhin in inchei deuh hlekah pawh han inkap ula a inhmeh leh em em tho a ni. Kha kha. Five a particular order in ka rawn ti kher kher dawn lo ania. Tichuanin a dawt leh a ka rawn tih tur hi Byredo atangin Byredo Mister Marvelous ania. Byredo Mister Marvelous hi ih ka neihna a rei tawh a, amaherawhchu ka la hmang tlem em em a, a chhan chu ih amah hi a rim hi eng nge ni a fresh tho na chungin a tak a ih. Fujier kan tih ang chi te kha tel a, tin a green rim lutuk hianin ih nipui sen sa hnuaiah chuanin lu a ti hai ve thei lek lekin ka hria keimah bikah chuan. Tichuanin Kan sawi leh anga a fresh na hi a la tha em em tho a, hei hianin autumn hun laia hman a ti nuam leh zual a, khua a vawt lutuk lo a, a lum vak bawk lo va, tun ang hun lai taka hman hi a nuam em em a. Tichuanin Mister Marvelous hi a occasion leh a incheina atana a mil nia ka hriat chu keimah ah chuanin enge pangngai tak mawi ve taka inchei nikhuaah smart deuh takin formal deuh hlekin A inhmeh em em in ka hria a, tin a hming ang tak tak hian Mister Marvelous a ni a, a Marvelous reuh a, a rim teh hi a dangdai a, a ngainat awm rual rual in a formal thlup a, a zahawm ru viau a ni a rim hi. Tichuanin a dawt leh a, Amaham fragrance atangin Rosendo number 5 a nia, Rosendo Matthews number 5 in hriat ka ring a, ih fragrance head ho chuanin hei khami inspired a siam kha a ni a, hei a rim tui em em a, hei pawh hi dressed up ah ih formal occasion ah ih Duhthusam a ni a, a rimtui em em a, keimah pawh hian ka hmang, ka la hmang tam lo, hei kum thum vel ka nei tawh a, tih hi ka la nei a ni. A rim hi a tak a, a projection a tha, a performance a tha, nilengin a daih a, hei a rim a rei em em a, inkah tam pawh ngai lo, vawi hnih vawi thum in spray chuanin a tawk em em a, kei hi over spray chi ka ni a, amaherawhchu hei ka hman hian ka over spray ngam lo hrim hrim. A chhan chu, ka over spray ngam lohna chhan chu a rim a tak a, ih. A na a, ih a projection a tak bawk si a, ih bul hnai mite tan mai ni lo keimah a hmangtu ngei ngei pawh hian a rim kha a tak a na ka tia ka hre thei viau a chuvang chuanin ka hmang tam ngam lo a, chuti chung chung chuan vawi hnih vawi thum inkah kha nilengin a nam bawk a, chuvang chuanin ih x-ray te phafa nihna angin a rim pawh a rei a, a tak a, a tha a. Sawi leh sawi hnu, formal occasion atan duhthusam a ni a, ih coat suit nen emaw ih coat suit a nih kher loh pawhin ah mawi ve takin formal takin ih business man ten an inhmeh viau ka ring a, chu business man kan nih kher loh pawhin keimahni kan hman duh ang hun huna formal taka kan hman khan a inhmeh bik em em a ni. Tin, a rimawm dan chu hei hi amber fragrance a ni a. A nutty bawk a, a creamy a, nutty creamy amber fragrance a ni a, tah hianin eng nge ni tlem tlem a floral rawn kai lek lek chu a awm a, amaherawh chu a na lo va, heta ka pick up theih ber chu amber leh ah nutty kha amber nutty kha ka ka pick up chiang thei ber a tin vanilla a tel bawk a, kha kha a ti rim tui a, a all rounded em em bawk a, a bland hi a fuh tawp a ni mai. Tichuanin a dawt leh ah chuanin Tom Ford atang Tom Ford hi kan sawi tel ngei ngei a, ka video lo en tawh thin te chuanin Tom Ford sawi tel lohna ka nei mang lo tiin hre theiin ka ring a. Tuna ka Tom Ford rawn sawi tur hi Tom Ford Cafe Rose kha a ni a, Cafe Rose hi ka van nei khawp mai a, hei hi ka neihna a rei tawh a, ih ka van nei ka tihna chhan chu Cafe Rose hi nikum khan nge kumin kuminah zawk Kumin khan Tom Ford hianin an rawn siam thar tha leh a, amaherawh chu signature line ah hmeichhe line atan an rawn dah a, hetia bur awm thin kha hmeichhe eng nge signature line burah khan an rawn thlak ta a, amaherawh chu a test tawh ten a rim a inang deuh reng e an ti a, amaherawh chu chuti chung chung chuan hemi bur ami kha an la fak zawk a, chuvang chuan hei hi a old a old blended A nge a batch hmasa kha ka nei thei hi ka lawm em em a, tin hei hi kum li vel ka nei tawh a, ka hmang thlasika te kum li nge kum thum tih vel a ni ang, ih thlasika te ka hmang tlangpui a fall atan hian duhthusam a ni a, a chhan chu a rim hi ah cafe rose a nihna ang hian rose rim a nia chuanin coffee rim te coffee notes te a tel a chuanin ah. Amah hi a tui hmel a, a uam em em bawk a. Kei hi eng nge ni zana leng chhuak len chhuah nuam ti chi deuh mai ka nia, zanah cafe chi hrang hrang ka la kal ngai lohna te ka kal tawhna ah te pawh khatiang a, coffee in chhuak tur mai mai te leh thil dang eng nge ni snacks an neih te a tui nge tui loh tia han test a han kal kual a zana len nuam ti chi ka ni a, chutianga ka len kualna ah chuanin hei hi ka hmang nasa a, a inhmeh a, a rimtui a, tin a sexy ru em em bawk a, a projection a tha a, a longevity tha bawk a, dak a ruk sarih vel min daih a, chu aia rei daih chu ih ka nam tho a, amaherawh chu chiang taka a project kha dak a ruk vel bawr a ni tina nih chu, chumi hnuah chuan skin scent ang a nia hetia kan inhnim khan a hnaiah te a rimtui em em a, taksa chemistry nen a inmil fuh phei chuanin ih duhthusam tawp a ni a, sexy bawk si rimtui bawk si a ni. Tichuanin a nam a tawp ber a ka rawn sawi tur hi ah kumin chho a ka duh thar em em a ni a chu chu Maison Margiela atangin Jazz Club Maison Margiela Jazz Club a ni a hei Jazz Club hi Review ka en ka en tawh thin a, eng nge ni Jazz Club leh By the Fireplace kha Maison Margiela hian a lar em em a, chutah chuanin a khawi zawk hi nge keima vibe ni ang aw tih kha ka ngaihtuah a, a pahnih hnih khan ka duh viau tho na chungin pakhat a to avangin pakhat. lei ringawt pawh thil harsa a nia chuvang chuanin ah rilru ka siam ta a Jazz Club lei hmasa ang ih By the Fireplace chu theih leh hun a awm te chuan kan la lei leh ang chu tih khan ih Jazz Club kha ka la hmasa a ka inchhir lo khawp mai a rimtui a ah cigar rim an tih ang kha maw tobacco fragrance ania tobacco rim ka hre thei a ah eng nge ni youtube a thenkhat review tu te chuan cigar rim te an tia cigar rim kha eng tak eng ang tak nge a nih ka va hre lo a a chhan chu cigar hi ka la hnim chhin lo hrim hrim a tobacco erawh hi chu ka hre em em a ah fragrance a tobacco an rawn pawlh te hian ka duh thei em em a ka fragrance ngainat te ah hian tobacco a tel hian ka ngaina leh zual tlangpui a chu chu tah pawhin tobacco tel a a boozy bawk a ih a hming a rawn sawi ang hianin jazz club a nia ih clubbing fragrance atan duhthusam a ni a jazz feeling te a a neih tir thei an ti a. Kha kha keimah tak chuan jazz jazz club tak tak ah ka va la kal lo a amaherawh chu club leh cafe ih ho te te mawi leh nuam deuh deuh ah te chuan ka kal fo tawh a amaherawh chu jazz club hmanlai nge ni retro jazz club ang ah khan ka la kal lo a amaherawh chu a inhmeh dawn tih hi ka hre sa a chuti chung chung chuan la kal lo chung pawhin ka ngaina em em a a sexy bawk a hei pawh. Tin, nileng min daih a, a longevity tha a, a thenin eng nge ni a longevity a chhia an tia an sawi sel thin a, amaherawh chu keimah ah chuanin a tha tawp a, ih nileng min daih a, zinga ka inkah a ka chhuahpui te hi tlaia ka haw hian ka la nam a, tin hei hi eng nge ni chhun lama hman aiin zan lamah len chhuahna hman khan a ringtui dangdai sexy lehzual a, ih chu chu. A tha tawp a ni mai sawi sawi tur vak pawh ka hre lo tah hianin eng nge ka hriat theih chu tobacco ka hre thei a a boozy ka hre thei a ah eng nge ni zu in theih tak tak rim ang chi deuh ang kha maw khatiang ang feeling kha a awm a tichuanin. Eng emaw ti deuh hianin a smoky bawk a, amaherawh chu by by the fireplace kha ka la hnim lo a, by the fireplace smoky ang chu a ni dawn lo tih ka chiang a, amaherawh chu ka hnim hian tlemin a smoky bawk a, incense tlem a tel in ka hria a, tin ah sawi leh sawi hnu ih zan len chhuahna ah clubbing fragrance ah te date fragrance ah pawh duhthusam a tlak ka ti khawp mai keimah tan, tichuanin ah kha kha. I full on review te pawh ka lo la nei ang a, amaherawh chu ti zawng kha kan sawi rih ang a. Tichuanin kha kha panga ka rawn sawi a, a dang pawh sawi tur helai zingah hian a la awm tho a, amaherawh chu panga kha kan duh tawk rih ang a. Nakinah i a aia tha zawkin autumn fragrance recommendation kha ka rawn siam leh dawn a, min lo thlir sak leh turin kan sawm cheu a ni. Ti zawng kha ni phawt rih mai rawh se, in zavai bye bye u le.